siali sa mua ama awanga fanei lo anni thu soin engtin nge ain enkol theidan an zota Morgan chuan Andrew Paisian chu ain dikvea an khoi kwal vel chu chunu chuan aning man hleni ma se Morgan chuan tlema rong danglam deu an mu chuan anem lui china ma se chunu chuan na alo ti hleni Morgan chuan Dr. Andrew asia tir ngalwata ma se kalu mu chuan ni na shil a Paisian chu Andrew chuan aim plan zong chu phorvek angai thu ashila ma se ani chuan alo phal hau lo aim plan hau phorle ai chuan antibiotics chak tak ei po adu zok thu asoya ma se Dr. Andrew chuan chu tianga an enkol chuan aseptic thei thuan shila ma se damlo chuan poi ati hau lawani Dr. Neil le atim te chuan han tara taksa chuan bok chi khat alo omreng ti an muchuak le tatlat maya ma se chu bok chu athang lem lo na chu han tara tan chuan kal le theina chance anei aron ti cheta vekani Neil chuan engtin zel nge han tara taksa chu ain siam remang a shedua in zai chu laman mo shi lo turin ashil Hunter chuan anupui bula chuan nundan pa ngai nun ve chak thua shila Neil chuan Hunter tenu pa chu a muduna ma se an du thanna in anglovin anin hialta a anupui thinrim chu a chuak zui dei bok Hunter chuan anun chu gamblinga abet an siamang hian bet siam na atan amang ni na shia kea akal le thei mial takin ti awanga zai khatul atilawani Clary chu anu chuan biak lui atum tlata Adam lo thu shilin tuna chuan a that to thu te ashil bok Clary chu ngaidam turin adila son chuan Hunter chu a zai tura a fit le fit lo atesa chuti pa chuan ami zia le riluput mang chu wheelchaira anun aman ma nen ain an le an lo azota son chuan a ke in akal le theiani po in nuna athil zir chhuwa chu a theingil ngai lo tur thu Hunter ashil Dr. Andrew chuan antibiotics an thau chuan na an tholo thu le zai angai thu a Paisian chu ashila ma se adam lo chuan in zai chu adu tlat lawa a pasal po chuan aril ru min sak an tum ve boka Neil chuan Hunter no pui chu hallway a mu in a hlau thona te chu a sia thiam sak thu ashila a team te chuan Hunter chungchang chu an soi hawa zai nge tha anga zai lo an soi haulai chuan son chuan a thenom thar le a thian thar ke ni chungchang alo soya Park chuan Kenny chu a chui thu le dan alo bo cheto thin ti ashila Jessica chuan Berry muin an puiril ru chu min sak tum tur le implant tel lo po in atana arin omreng tur thu shil turin atia Hunter nu pui chu Hunter bula lo le tin a pasal hna chuan ani chu amamo to lo a hlawani ti ashila ma se ani chuan a ke in kal le poni se ani chu amamo reng tur thu lo shil son chuan Hunter chu a thil soi wang chuan alo fak ve a Berry chu anupui ema muturin akala inzai mai tur chuan atia ma se ema chuan implant ati ma atak salan dana wang chuan a pasal chuan arin omlo san nia arin hlel thua shila ma se Berry chuan mei chadang laka arin omlo san ngai lo thu le khang hun nai khan gambling a edika a soi ngam ngai lo thu chu a soi chuak ve ta ni son chuan Claire chu a fel ati thu shilin wheelchair nun man ngai ko puyatan adu angem ti azo chuan Claire chuan adu thau tur thu in alo changa Hunter zaitur chuan oara chuan an lut khom ta Claire chu aril ruwa anu ringot omin sonan azo na nen te chuan a me bela Hunter chuan aril ru athak le thuta ma se anupui chuan hlaulo turin a fui ve thung to ani ema chu an zai meka ma se an zai lai chuan buaina aumta a ko chung chu aseptic to ani Neil po chuan Hunter zai lai chuan a thluaka a khoina lai bora chuan har satna atoka athi mek zelani Berry chuan anupui ema chu a thla Hunter thataka zai zo ani chuan team te chuan an tloa chumi san chuan Andrew chuan anupui chu fa pek nge du thu soin fanei thei turin in zai apoi ti lo thu shila ma se anupui chuan khongain fanei dan te chu kong sang sang aom to alom ti in alo hnem ve Clearly anu te chu anin muta a hlim taka an ti ti lai chuan anu chuan poisa adile tamaya Clary chuan pe in rilrun na takin mit tuita zoi zoi chuan a chuak ta a anu chuan anun dan chu alasim lo ni in aringani sonan in alu chuan Kenny alo omrenga a record lo nei to tenen chuan son chuan Kenny chu aring lo tran devani Kenny chuan Chinese food an pani ei tur lo lein Mortal Kombat khel duna du thu son chu ashila ma se son chuan a khel chak lo hleya akongka an hon chuan bong nu te no le not alo uma nota chuan Kenny chuan sona atana aom reng thina wangin lom thu alo shilani
damdoi in lama chuan son Dr. Andrew le Dr. Park te chuan Gretchen Mobius syndrome nei chu an endik vel meka ani le apa Mr. Milman chuan adin mun chu an zaidam sak thei an bei sia Gretchen chuan ariluput mang a mel mailan dana eng ma tilang theilawa nui se tak ngel po a theilawa wangin a hlim nge alungai ti tu man an thiam theilawani Gretchen chuan fiam thua son chuan comedian ani du le du lo zotin a melan dana tang nilawa athil soya wanga a fiam thu hriat thiam sak thei tu te chu atan chuan an poimo arin thua suya zailai thipal thut thei ani awang chuan engwanga zaikher du nge ani ti sonan azo chuan milmen chu alo lom lo hle maya ma se Dr. Andrew chuan ngai dam lo dil watin a fanu chu mithiam takte kuta aum thuashil chu ti lai chuan nil Claire le Morgan te chuan Lucy in zaizo nu lama infection nei thale chu an endik ve meka Lucy chuan adam doi ai that lawa wangin har satna anei le pha hi lo ni son chuan lobia chuan eron chu ape heluya ma se eron chuan lopan nain na thok ho an ni awangin an la in biak thei tho thu son chu ashila son chuan thian thar anei thu shilin aming chu keni ani ti thu te ashila son chuan keishir debi chuan eron chu achai kwalvel ti amua poisa akir chuang luyani ti mubok son le Gretchen chuti ti in son chuan midangin aril ruput mangle a emotion an chiat sak adu lo tia soya ma se Gretchen chuan chumi hriat theina atang chuan alom thian ka nei thin alo ti Gretchen chuan in zai lo om theina te azota son chuan pal om thei zong le siamin a in zai man chu a hau tak thu le medically phei chuan thil tu lo takani ti abela Morgan chuan Lucy chu arin lo thua soi ma se Claire chuan alo tana an vathen chuan Lucy chu alo om to mi alo mai Gretchen chuan in zai adu le lo ti apa chu ashila Dr. Andrew chuan son chu Gretchen hi athil shil ti awang chuan a chhuah chhal Gretchen ril ru thak sak le ngei tur chuan ati ngal boka Dr. Park shwai tel turin ati nge ani Dr. Kalu le Seles ama kang tuar nula sanghavun Kalu an avwa sak tak te kha anin mulea Seles chu ron in entir le tura local ni in engtika nge tilapa skin chu alak thak theng ti azota Kalu chuan atu ka an thak thei to thulo shil ma se Seles chuan engangin nge avun chu alanang ti ngai tu in a hlau thong hle maya ma se Kalu chuan moi tak ani tur thulo shil an indu mel hlea Dr. Andrew an abiak chuan Gretchen chuan son awanga ril ru thak ani lo thu soin malampan tur ati phurzok thuashila ma se Dr. Park chuan dot asoi ni ringin a thul chan chu a hau tak ema wangle insurance in a cover si lo awanga ni aringa Claire chuan Lucy alo let le ti sia in a minga an kau lo chuan a ma a Lucy a en kol kha alo ni ta hau lo mai a ma mai kha Lucy tak tak alo ni lova tunami Lucy ID ruk sak tu alo ni Lucy chuan anom sam lo thu soin na chhok na adila ma se Claire chuan Morgan nena chuan na chhok na chu an pe thei lawang ti shilin tu Lucy zok nge damdoi mamu a hre thiam lovani anira ma chuan damdoi hi leve mai thei ni lovin an mamu ang tok zela an refill na hi chinchia thlapani thina Dr. Andrew chuan insurance office chu ama nge in tlo in Gretchen in zaina tur sen so chu cover sak turin nge na anei tu pa beril ru chu a min sak thei ta ni son chu Aaron office a lutin Dr. Andrew soinui hi ain kai chon thei ati chu fi atuma ma se Aaron chuan a theirin lo thu lo soi ve thung son chuan thil mu tira du thu soin Aaron chu cafe lama ashroya son chuan Aaron chuan thian amamo ni in a shia debinen chuan a me bela Gretchen chuan in zai chu adu veta a Lucy lemzok chu a lo letin septic sokanaya Aaron chu a chanchin an shila alem chan ang chuan kaltang pui turle atlan bolo nan enkol phot turati in an enkol zoa danang taka ma an lak tur thuashil Seles chuan ataksa an bel sanghavun la thatur chuan Dr. Kalu aron mulia Kalu chuan lak thak sakin Seles chu amoi thuashil Morgan le Claire te chuan an zirchian hnuwa Lucy chuan na chhok na mum ai digani tian hu chuaka anom samlo na anga asoi kha alem chan na alo ni Gretchen chu nimlum a hnim na atang chuan ala thang har lova son chuan a endik mek doctor te chuan brain dead thlok na thok lova an puang to a Aaron le Debbie te chuan nun na Aaron le Debbie te chuan nuam tilem lo takin an date chuan manga ma se a hnuwa chuan kar lama an tuidun hle ti an che chuaka an ti arwal chho tran ta Kalu chuan Seles chu adu ni in a shia son a shil
Dr. Park chuan arin dan ron soin great cheni chuan thilwang le thleng zen lo enge monitlak chama wanga a har harani arin thua suya ma se Andrew chuan milman shil lo turina shiatir Lucy lem chang chu adin mun a che sot le a organ haute chuan na an thok tha thei lo chhotan ta a ming dik tak Beatrice ti chu Clary ashila Morgan chuan Lucy dik tak chu a addiction awang chuan a chhuah chala rehab om turin thuron a pezui ngalani Dr. Parkerin dan chu dikin Gretchen chu alo har chuak veta a anui ve theito tupo mei chuan hloting taka zayani chu an lom pui vekani dam lo le an ma ni en call tu doctor te anin ngai zon theilo awangin sonarwa man angin seles chu son chuan a en call zuya kalu le seles chu pon lama anin mutheita Beatrice lungphu chu atop ta a ma se clear le Morgan chuan chan tumin omzia om to lo ti sia in call chu an phoita a kalu le seles in muan tuma kalu in siamek lai chuan Denver Colorado atangin adil na an pom sakna le kha adonga son chuan keni kongka kika pizza night man puyatuma ma se a thian tenen an lo om nuala keni chuan a thian te an lo lan thuta wang chuan a TV an ho ti son chu a shile ta deuh dewa ma se chu ti chung chuan a thian te chuan ami zia wang chuan nuam lo an ti a hlau ti soin son chu alu tir ve du lova pizza chu lak sakin son chu amang tha nga la son chu aril ruana hleani eron le debi te chu an second date tan restaurant an kala eron an until eina bil adil don chuan kongka honna biang adil tlak maya soi that atum po in asoi fu theilo debi chu hlau thongin waiter chu ambulance kau turin ati ngala son chuan eron chu a thian ni le tur adu thu suin thu nei na ai chuan thian amamo zok thua sila ani chu ama kai soi tu thata kani thu le amamo thu ti ashil telbok eron chuan thlasom pani atanga thlasom paria chau damna chance nein athimek zerani ti asia chuan son chu amang ang tak zeta eron chuan son chu tu ma shri lo turin asia tir eron chuan athluaka tumor alo neya son chuan eron chu doctor dangrona ngai dan dangla kwal turin ashila eron chu lulul hle ma se son chuan tingei turin anor lui tlatani doctor kalu le doctor lim chuan keidena keru in her koi ruizet mai chuan boy puya in zaina ru malak lu ngal ni in doctor nil chuan thilpoi athlen pal doctor nil chuan thilpoi athlen pal hlavin keiden chu har chungin a zaya ma se alung phuniam thutin ni khoshalavin aom thut moya son chuan doctor eron ain kol theidan turle al thuak na tho dan chu azir chiang or hle moya eron chu lo lutin chu tiang chu ati vek to thu son chu ashil kalu chu in zaina ru matanga lo chuakin keiden a thian pa black chu thil thlen dan dik takaron zota black chuan in sugna surf keiden chuan ai thu a soitani in zaina ru ma chuan nil chuan son chu lit turin atia ma se son chuan thil ati bo thu suin rang takin atlan chuak de rang takin eron puturin akala son chuan a scalpel lem a una pa pe kha alo ti bawa chuta eron abula chuan scan le imaging ti angai thua shila son chuan Jessica hena eron a shisel na din mun chu ashila alulul ema wangin in en call tura norve tur chuan angen top mayani Morgan chuan keiden zai ani lai khan son khan ti sual anei ani aringa nil chuan keiden omdan chu doctor thiam lo le ti dik lo ani lo thu lo suya Claire po chuan son chanzong chuan alo tong chuak ve ngal bok nil chuan in zailaya son omdan chu eron shilin son chuan engma ti sual le chet sual ane ngai lo wangin chan om lova son chu a boyren lo thu suya son anuna enge thleng a omem ti chu eron a zot eron chuan brain tumor anei thu shilin chu chuan son chu ati boy ani arin thu lo suya Dr. Park le Dr. Kalu te chu Blake mutur chuan an kal li a Blake chuan Molly an rui ve ve thu alo shil le tani Jessica chuan eron muin Dr. Dangpan tur le in en call tur chuan anor lui ve le ta a Andrew chuan nil chu engwa keiden zailai inran pathum kuta da akal chu asan nge ani azota nil chuan anti fo thu in a chang mai son le Jessica te chuan Dr. Dangron turin eron chuan kalpuya a Dr. mu masakber khan ti sualo nein tunami chuan a cancer nei chu arang berchi ni in thathuma changa thali chau dam na khun anei thu alo soi tamaya son le eron te chu mangang takin an ka hau mayani keiden chuan bacterial infection anei ani an ringa son chuan ti thei anei lawa wangin atal boya office a chuan theory asiat le thiam zong zong chu chiak chokin chi ai takin eron chan him thei dan chu azong ani eron chuan vin takin top turin son chu atia timor chungchang chu angai tu adu lo ti shilin alung cheta a thilte chu apei dar chia maya eron chuan in ti hlimadu thu suin son chu asoma
alung adang lam chuan rang takin keiden chu zai turin an nor lut le a son le eron te chu pa ka kalin eron chuan son chu a fanu chung changa shila son chuan a chem telem ati bo thu a shil ve bok son chu damdoi in lamin an lo ko wangin a kalta a nil le atim te chuan antibiotics in engma aum zia anei lo wangin keiden chuan bacterial infection anei ti an mu chuak ta son chuan ti palthil thuin keiden thisen jam pakhat chu a merna deuh thu a soita a rang takin aeron office a lutin engemoti thei a umarin thu a soi ma se eron chuan achunga thleng tur chu apom top to a son chuan alu zai hong lova a hnar ku atanga biopsy nei thei thu eron chu a shila a thi ve a phal lo thu eron chu a shil tlang to pani team te chuan son chu an report don nge an ngoi bo pui don ti an ngai tua doctor kalu chuan report chu tha ti thu suin ma se son ati ni lovin ama ti anga soi mei tur chuan atia ma se nil chuan lo hnialin an team te chuan an tortlan wal vek tur thu lo soi ve son chuan keiden enkol dam thei dan tur chu a hre chuaka Morgan chuan alo support ve bok a chan chu son lo chuan midang enkol dam thei dan hi an ngei tua chuangai lo wangani Andrew chuan erona thutiam son chu a hna thatak ani zelang ti a chin chia chu alo en leta chu tiang nilawa rin tlak lo takani chuan damdoin president ani na tangin in nu do atum thu a soi chu Andrew chuan ala sherengani son po chu damdoin a tang chuan ban ani don boka keiden enkol dan tur sona angai tua chua chu alo hlotling lo ta ani chuan an vai tor adu lo thu le mo phurna chu amma na alak vek tur thu son chuan a soya Nil chuan an zawai an tho hau zel tur thu suin chumi zan chuan chua hawa rota Nil chuan Morgan bula chuan a hna a chuan engtika emo tu emo chu alati thi ve tur thu suin shiat thiamna nei tur chuan atia son chuan erona va hmuwa ben8 alo in bel hmu chuan biopsy ati tirani ti a hre thiam ngala eron chuan in zaya khimo khai chi alo mamu a lom lutukin son chuan eron chu a ko ta a an pahnih chuan Andrew office chu panin sonan damlo a zeilaya ati swal chu soi turin an kalta a ma se Jessica chuan son chu sergeant thiam takani thule sona thilti swal chu Andrew chuan eron le son pai thlakna atana a hman a hlau thu alo soi ve a son chuan eron a hmangai thule a thlan jok thu a soyani